man nem to em ôi giờ đi nọ tắc ai kan chita ai fear tam khop maya a lian ler lo kan chuk tin zel ro ni hian kan chuk lam to la ya ya kan sau lenga pina a lian to om tu ra ai la sawe ô kan lian to te ma là hiện cần hẳn thì chuột lâu mà rồi chú cần man dễ tuổi là ngay là chắc ai hi mizo te an kan man huna hian khowang lai September October tha bor vel hian ruah tui an tiam to deuh hnu hian in kan chhit thina chu mizo ina chắc ai chhit an ti ang hun hi nia zan hian an kal thina chuan chắc ai lo chhuat du na tan chuan in vei mi me mo khating chắc ai du chi cho thing bu phai kan ro yang chi ang te eng mo hi an thak thina chu chắc ai in ron bo min ti chuan mizo te chuan kan man mai thina ni kor chắc ai hi san ti lam ala ni wangin ala chuak lu tu lawa min san rei ve deuh ti han ha deuh thun ti poi nga ya chu wang chuan kan laman kan lu tu ho he la hian an huwa tei o an ti chuak le tar maya a lian a sin nakina kan chho lama aron chuak le mayang kéo mà
ya ai phiền cô tùy đâu em mà em nó có năng thương ele hey amandone 진 em nó có cái nàyระบบกับมันผลนี่เลย